Pasalțha Ngamtawna Bung-10 na kan siar chan le don to anga min Lalngaihzuali saktu te zong zongin like share le comment te kha min lo pek sakzel ula in chunga kan lom em ani ti kha kan soi le du ani min la subscribe lo te in omani chuan min lo subscribe sak vezel turin kan han ngen bok chewani Mizo kholal in chunga chuan siang pui khwa atanga tlan cheta khon bol upa thang hluta chu ti suama lalpa hne na chuan lalpa siang pui khwa hi I otviawa ni lom ni tun lai an kho bo rak thlir hian varun thut ta la chu I va hu bar thayang chu a han ti a lal chung lura chuan bulu chu hun lai chu ni lo se chuan run po kan varun mai tur hi ania le ma se le keini lampo kan buai ve hle ani si a pol tlak lama kan lo intin tua deuh mai asin a han ti chara thang hluta chuan ni pol tlak lampo chu arem chang jok phian ta ve ang ti pa in avai bel chu han pak khulat lata khon bol upadang te an ron lu ve chak ta ka chuan ti danga an pakai ta hloma chumi kuma an thlo malam chanchin te chu soin khon bol upa ho te chuan hop khop thar chhuwa nge an in bei sei hlom hle a Mizo kholal pa thlathum zu thlum tui zet mai an han in hnu phei chuan an lu alo kai tana chuta zong lunglen zai te sa in chhuat laia chuan an chei ta ha hloma an thom chuan pa upalam te lungle na kai thawani te che kaniang chu zubel nen lal in lampan chuan an ron in pulut ve sup hloma chumi zan chuan an hlim kher o masin an tlaiwar thak mayani siang pui khwa ero chuan ti makpui puya thang cham chi maya vomsa ta thla asang ni an soi chu adar zau ta ze la zeble thup hlei thei po ni talo tlangwal nula rim hong te hi abob khai vu chungina china ani lo le alu athlona tlangwal ho vom nan chuan hmang china ni ome chu mai chu alani ta chuang lo cheu soiveli thla pu asang ni asoi ani le ta zel maya mi pui nu naw an thlabarin an khwa chu pem san dai mai an du rum to hlom hialani lalngur liana pu aril ru boy ngei mai tun lai an kho van duaina le ti leng vela wang chuan zan tam chu mutmu po to a hlei theila vin alo tlai war to a an khwa chuan a chiao pha mayang ti chu hlau thong hle ani soiveli thlasang la chu a chena sot hle maya zan lama kholai dung le an chen na in vela te chuan athani om tak chu an hmuta fo maya zan lama chuan nau pangpon to thom po sha tur awang ta kher mai kholai dung chu khawhar thak khopin are rui china mei che ho taknial po in zan thim hnuaya kholai chhuwa chu an she zota tlangwal doi zep deuh te po in chian te rual lo chuan nula an rim ngam ta meu lo heti lai hian pasalțha le tlangwal huai sen chen khat chuan chuti taka an khomi pui tiral chi tu chu fin fia ngei tumin an lo chang ve me boka ma se an thlasang soi hi afing viau em niang pasalțha ho po in an chang chuak thei tlat lo mai chutiang chuan hun akal beka bulu chu alo hun ta de ra mani boy an han boy ta ka chuan thlasang lampo an ngai to man ta meu lova chu chuan nun phung pu atipa ngai le dewa dik tak chuan soiveli thlasang emo an ti hi thangpui thil ti vek ani ti reng an shelo thangpui chu zan lama a in siam chia a anin bulvela chuan awa kwal vel china thomno chetning niang ha in amaya belmang ata dum nuawa asam chu athur thei ang bera siamin zan thim hnuaya chuan alandan chu thlasang emoti pal ol tak tur hi ani renga chutiang chuan siang pui khomi pui chu zan tam alo ti thai fo to china ni chumi zan po chuan adan pa nga te in zan reilama chuan atomna hmuna tanga ron wak chhuakin khochung lampan chuan akal le ta thama thangpui mel landan chu angai nat om lo kher mai ma se hemi zan hi atan chuan zan van duai thak takalo ni ve tareng mai le vomsa ta u naw te ho khan an u thla asang ni an soi fo mai chu ngai mo in fia nge an tum china
ma se an du anga han fia na hunero an nei thei mai bik lo zantam an u thla ni an soi chu mu nge tumin an lo chang to thina ma se tlangwal ho soi ang thil chu an mu ve thei tlat si lo chu wang suan an u thla asang ni an soi chu do thu thang vel mai ni in an sia a tu tenemo an u vom sa ta chu ti mual phawan tum ni anga in an thina rim let ling zo khia lani hemizan hian deng khu ma chu engin nge mol ni soiveli te in lam chuan a hip tlat maya nuam ti vak lo chungin soiveli te in lam pan chuan asilai zakze chungin akal ta thova soiveli thlasang ni an soite chu ngai tu ane neva heti chung hian tu man fiana tak tak ro an la nei lo ti po asia zanthim hnuaya chuan thil hi mu swal pal ol takani ti po asha chiang to ema thasang emotia an soichin tam tak hi chu an thil mu swal ani chok thin ti po alo fia vengat to ani soivel te in chu alo re chap maya an in bulvel po alo hnim man viau to a en kol tu om ta lo chu alo tlabal chak viau mai deng khu ma chu in chunga chuan lutin kong khar bula chuan a thuta wanga thangpui po chuan ama chang tu an omani ti shemya lavin an in lam chu pan me ka zandang anglo takin chumi zan chuan a rilru nuam lavin hlau thon na riau hi anei peka ma se chu ti chung chuan atum chu thula tum chuang bik der lo zan re lamani to a kho chung chu re vong maya mitam zok chu tui takin an muhil to hloma lal in po thim chiap to mai tlangwal nula rim po zolbuk lampanin an ho sapa among khamlu tuk ti re tuma handing zok chuan eng thome moni hi a sheta tlat mai le deng khu ma chuan in ring zet hian a silai chu a han hum nget sawa thom lo chhuat na lam ni a hriat chu fim khur tak hian a han ngai thlawanga a thom hriat chuan a omna lam chu ron pan hnai zel ti a hre thei ta a aril ruwa chuan soiveli thlasang an soifo thin chu a ron lang zoka nuam lo atiril rukher mai thangpui po chuan an in chu a hnai to kher mai thimzinga tang chuan an in chu han thlir wanga eng thom a sha tur om lo ngai thazet hian in lampan chuan akal ta soka a thleng chep to ti chuan eng thomi moni hi she thuta ading ngal chota in chunga chuan mi an omani ti she thiam ngala a u ngam to na kha ni thei mai angem rangzet hian in lampan chuan atlan phei ngala kai che na rapman chia ti chuan silai hi ron puak thua ya thangpui chu tlungal thora a oma tang chuan thi sen ron chuak ngal zunga chuti lai chuan kongkhar chu ron in honga deng khu ma chu silai hum chung hian film khur mel zetin a ron chuak ta a thangpui chu engemo soitumina han ang zua ya ma se silai mu khan alung apo man hlau maya chu wang chuan a soitum po soi chuak man talavin a tharau chu tha ta ni deng khu ma chuan makati kher mai ani nge po in thlasang mu in alo mu ve man hial ani kha ma se thlasang ozong alo ni si lo thangpui ruang chu thlir tloka inin hlei ra chu iseng ta ni hi ti in han phun sapa silai ri kha sia in mi puan lo pung khom thuaya thil omzia an han hriat meu chuan an thinarim kher mai soiveli thlasang emo an ti chu thangpui lem chan na vek alo ni si a za po an zakru kher mai an thinrim zakbok si chuan soiveli te in chu an soi sata chiam maya kar lova in chu an soi chiat ta vek mai ani nula khongai thak thangpui ruang chu boi som tu le laina tu po nei lavin kholai a chuan a let reng mai le mipui thinrim chuan diriam takin chilan cha khum thlora a mei chat puite tak ngial po in thangpui chu cho an ti theu hlomani chutiang chuni ma sela lalfapa sai hnu na ero chuan thangpui chu a khongai em thunga mipui an chin hnu chuan thangpui ruang chu hlomin ngama an phum na thana nge khan ama ina phum fel thapa tuna chuan a rilu chu phubalak chak na hli rina khatta lalfapa ni emo lalni lamreng renga ngai tua to lo thangpui thatu deng khu ma chu a honge mai han chhuat chan ngot don se deng khu mala chu an soi thiam na samai si a
mipui chu soilo apa ngei po in deng khu ma chuan tran vek don ti a hriat reng mai si ma se engma tilova om chu atum bik hau lo hun rem chang a chang tarana darsen kholampu pasalcha sang china hovin siang pui khorun turin fun pui an erta tlut mai le tlangwal zangi rual che tho chu ral run turin an inbuat sai sau hloma thang shimale lian kunga ero chuan siang pui khorun chu an phur pui hlol lova chu wang chuan chuan lam siamin kalpo an tum lavani munzo khwa po anin buat sai fel thokhat to viau maya anni phei chu a ma tang dai to a lo in buat sai rungat ngat to kha anni awangin chet chwa anin pei to viau mai ma se heti la hian pasal tha sha china ho ten siang pui khwa chu run an tum ve ni ti an han chia chuan an ril ru a buai tamap mai le darsen khwa chu an chet khal don nge an thurwal pui jok don lal le upa te ba ka pasal tharwalin ngun taka an han ngai to hnu chuan sang china te ho chu thurwal pui ni se an ti tlanga arang thei ang bera palai tir an tum ngalani nikhat chu darsen kholal ina chuan munzo kho pasal tha wung lian le khon bol upa zalu ta hi an ron lang hlol maya ngur lian pui a chuan mi khwal mel a hmu ve le chuan kha tu khwange in ni a engti tura ron kal nge in ni alauti khura zalu ta chuan lalpa munzo kholama changa ron kal kan ni ke hi khon bol upa zalu ta kani a karon kalpui pa hi vungliana ani in pha hniam tak chung hiana hanti a chu vele ngur lian pui a chuan zukni tak cheu a khai tlang au pa zu kha han pe phot te khai ti pa in a thut mun chu a han rem tha sau sawa tlang au pa po chuan zu chu a han sem ve ngala ngur lian pui a bok chuan enga ni in lon kal chan chu a han ti a zalu ta chuan o han then khar pa in pasal tha sang china le a ho ten siang pui khwa runin tum ni om takin kan lo sia a hunrei ta ka tang to khan ke ni po in he khwa hi run kan lo tum to a tun hi hunrem chang bera nga in naktip mai khian tho chwa kan lo tum dewa in chanchin kan lo sia thian in thurwal thei dana om lo mo ti in kan lalpan min ron tir chotani a han ti dapa ngur lian pui chu a han ngoi vunga a upa ho te hne na chuan chu engtin nge kan chan ta kang in ngai dan han soi khom te u khai a han ti a khon bol upa ho te chuan munzo khwa ne na in thurwal mai chu tha an ti tlang zo ka ma se engtia han inrem tur nge ti ro chu lal kuta an da thunga zalu ta chuan lalpa kan lal chuan siang pui khwa hi a otle maya nangnin ral lak sum indu apiang in nei theyanga keini lam ve thungi ro chuan siang pui khwa hi kan chang ve thungang chu a han ti chuan ngurlian pui chu nui vur maya zu han lem khol pa chuan chu a tha khopang chu ral lak sum chu keinin kan chang vekanga nangni chuan siang pui khwa chu in chang ve thung don ani chu karem ti ti pa in a han nui hwa a ti chuan munzo khwa le dar sen khwa chu siang pui khorun turin an inrem siam ta an chwa hun tur te ruatin sang chi na chu an hruai tu pa berni turin an ti nge a engkim an soifel hnu chuan munzo khopalai te chu an kir le tawang wanga amu hil chu a har hlol mai le a han hoi vela a omna lai chu thim deuh ruai maya amutna bulloka chuan me hi lawin chem eng wa a amutna atanga inbeng kangin a omna lai vel chu han clear chianga tuna zong puk chunga a omani ti chu shil le shan pa kher po ngai lovina she theita ma se khoi lai puk nge ti le engtia helai hmuna lo om thengot nge ani ti ro chu angai to angyal po ina she chuak thei hlol lova ataksa vel chu a hanin en chianga engma hliam le na anei bok si lo a om dan chu she thiam lovin sha thiam thuai po chu achak kher mai khai lo har chuak ta mo a hnung lama tang chuan an ron ti thut maya a phu chiang kher mai
rang takin a hnung lam chu a han hoi ngal thuaya putar pakhat hi a hnunga chuan a lo ding hman reng to a makati kher mai engthom ma she bok si lo thilingai to na sa hle mai mo putar bok chuan ron ti le a chuta zong ani po chuan dik tak chuan engma hi ka she thiam lovani engtia helai hmuna om thei mai nge ka ni ti te po ka she chak khop mai a han ti a putar chuan thilmak ti chiam ani hleinim han ngai to awang la irul pui ka kha ila she chuak theyang chumo aron ti ve le a atong chua ma in putar bok chuan irul pui ka awang khan idam lo ta fakani kha I thitai moti nan phum ngot che a vane thlak takin kalo mu chuak hlau mai che po a ka omna pu ka hian ka hruai chi a ka enkol ta chi ani I ruang po an zong na sati asin a han ti ta ka chuan thil om dan chu a she thiam ta war mai kharul pui lian rap thlak zet mai aka hnu khan natlok po om lovina dam lo ngal ta char ani kha athi emoti in an phum ta da le ngal aladam reng si a achung te chuan makan vati don tak em putar hne na chuan ngama chuan ichunga kalom tak zet ani chanpui theina chekane ani phot chuan siang pui kho aron kalla englai po in nangma chanpui tur che in kalo om reng chi nang a han ti a putar chu anui de usun suna ngama hne na chuan chanpui mo nilave nangma hian ka chanpui na chu ilama mo don chawani tu na hian in khwa chu khopa ni in runan tum me ka Pasalțha soitlak po nei lo in khwa chuan engtin nge sang chi na le a hote tam tham zet chu in hne theite lulang ni tuna tak hi chuan in khwa hian ama mo tak zet chi ani ma se ti in angoi ta daya ngama chuan ma se enge ti in lo zot ngal vata putare ro chu engma soi lavina ngoi ta daya ngama po chuan azot luidu tabik lova putar hne na chuan kan khwa in min ma mo hle ni om tak kha ni soya kela chu helai pu chunga ka om der box chi a han ti zawa putar chuan in khwa chuan kirle chui chak via mem ni itan om zia om to chuang hleinim ti in ron changa ngama chuan chak ti reng mai kanu le ka farnuan oma ka thian thatak a om boka enge om zia om lo te lo lang ni ti in a han zot let ve ngal zata putar chungoi vungfunga chuta zoi sap hian voina in khwa chuan ka hruai don chi ania atile ta daya ngama chu anui de varvara putar hne na chuan kalom khopang chu ka chung te chuan makan van di don tak em a han ti zuya putare ro chuan nangma khan makiti zok nge yang le alo ti bawa ngama chuan makti tak chung hian engchumo makkati ang tia han zo zuingyal po in putar chuan a chang du to box si lawa ngama po chuan zo zui zel chu atum tabik lawa putar chuan hluma siam bel thleng kum hlin hlen le tliang hlur maya hian satui hang ni om tak hi aron pe a ngama hne na chuan in zo ve kang che I taksa inama mo na sa don te mai nia a han ti zuya ngama pol chuan alo thok khat ngal popa atui lawati kher mai a kha ang fuk le ngal putar hne na chuan enge ni a awa kha em ve tia han zo chuan putar chuan ka zuna ni kha alo ti ol sam e ta ngama chu wak ngal thot thota putare ro chu anui ru thunga mutsuakin aron zem chiaya karlova ngama chu amut na nga ya bok chuan amu hil le ta bora chu ve le putar chuan zo tak hian a pom kang nola puk pon lampan chuan a chua pui ta nga la ngama mu hil aron har le meu chuan an khokot chua lung to a hian alo om reng to maya mak ati kher mai a han hoi vela putar hmel kha mu a in be seviaw na in mu tu reng alo om to si lo angai na shelo zet chuan a hoi vual ringota tuibur hmuam da zet a han thut chol hnu chuan kholam pan chuan a kal ta naka anu le anaw thang puiten an lo hmu hun chuan
makan van ti don te reng em o ti ina ngai tu aru phei na wa kho chung chu are de tu ka ar pui tui zo hlim kokodak lau kara ar pahlui sen khuang ri al thom le nau pang in kwal telem thom mai lo chu thom dang sia tur po a om lo lama an fel le dua kani nge yang anin chu a hnai zela kar lo wa anin omna hmun chu thleng ta thuaya ma se amit vai nge amu mangzok an indin na hmun china chuan inding hmu tur reng alo om tak lo le ngama chu akal chak sawa anin kot chu athleng ngal thuaya tun ma ahlim taka anu nen an lo khosak na in chu atlu sop tarup mai le abul vel te po chu en kol tu om lo ti sha tak hian nimin alo bo khat le ka ashil ahai nge mai chutia angai na reng shelawa anin kota din reng lai chuan an chen om peter chin sat veli chuan alo muhlo maya makti in aphuna sakher mai thashang mutamai moti turin aphuna sa ani rang tak hian ngama chu zukpan ngala abula zuklen chuan makti om tak hian a han thlek ma savung phota chuta ofia tak si hian nangma nge zong ini si amo ithi to nge khan kan cha si a han ti a ngama chuan kapi keima ngam to na nge khakani e kalathi lo chu ni hi kapi khoya nge kanu le kanaw thangpui ti khan om tak le ti ina han zota pitar chu angoi wangwanga amita chuan mitui ron hnam chuak ta hiya la ngama chu a en wangwang pa in inule inaw khongai thak tak chuan nang ain pial ra lan thleng masata ni e o nang chu omla chuan khang thil zong te kha thleng lo tur tuna de hian inule inaw te po anla dam ve tur ania a han ti sepa ngamaril ru chu an na nge mai anule anaw thangpui chuan khovel an lo chu asan to mo atan po dam hian om zia reng nei na she to lo hemi wang hi emni putar khan nangma zo khan mak ilati don tia lo sui kha kapi khongai takin thil om dan zong hi min han shilte engwangin nge kanu le kanaw chu an thi a mo phur tu an omani phei chuan phuba kalangei don ani a han ti nguta pitar chuan mo phur tu chu an om chiang alom ti pa in thil om dan zong chu a shil fai ta kela ngama thin lung chu ake som hi ani ber mai a thin rim lu tuk chu puak ke lo chau hi ani e kanu thangpui ne na in phuba hi karon lam molang ifa pa hian karon zui ve thua yang che u a han ti sapa chuta tho thuta lal in lampan chuan kalatum tamaya ma se sat veli chuan tlangwal in sum ro khai ithin rim na hian a hun ma awan doina tontir palang che fim khur takle rilu fim takne ni che jok don nia tuna chuan ral thuam eng ma poi nei lo hi ti in lo chel wata ngama thin thok phut po chu re ve ngala pitar hne na chuan kapi iti dike kathina han rim deuh thudani e engpo ni se he khwa hian om reng thei kani lo kanu le kanaw phuba la tura ka tho chwa chulani ka kalsan photang che a han ti a pitar chuan khoya ngi kal chuan ang le ti in han zot zui sha ma ngama chuan kapi min ngai to adu su kadu na lama ka then vel photaniang chu ti pa in ain her muta chulai hmun chu akal san tawang wanga pitar chuan enjui wong pa in ngamanu ifapa lo kir le to asin han mu vela ihlim don te reng nen chuan mo ti ina phun sepa ngam to na ron kir le tu chuan siang pui khwa chu a kha rang kher mai mitam tak chu an ril ru nuam thei ta lo soiveli te nu fachunga an thil ti kha an han ngai to ale ta tuna chuan an in chhir tan ta mo phur tu tur ber la chuan an khwa chu atlan bo san dai to boxi ngama hian anu le afar nu phuba chu lak atum ngei don si a tu man chu tlangwal tu man chu tlangwal lo pang le hwai sen boxi chu ma chon an chak hau si lo
deng khu ma po a oma nuam thei thlot lo ngama aron kir le ti a hriat atang khan mak tak main hlau thon ruk na nei ngal tlat maya ngama chuan aron zong mayang ti hlavin an ina chuan silai nen in ring tak hian atom ta chot mai ani bung som na atop ta e